Voina kan video at chuan James McAvoy le Daniel Radcliffe te channa movie Victor Frankenstein chu Mizo tongin kan explain don ani. You made this? No. We made this. Sin masabera Victor Frankenstein ti mingpo mi papakati alanga ani chu medical student ni in thilro pui tak siam chhuatuma zan khat chu sarkasa kalin me semel thatakin mi puya thiam thila hmu tirlaya ache swal chu amua hliam na satak anei bok ta chuan igora ti mingpu nungzang kun hi a oma khanu bula khan kalngalin ani po mishing taksa chungchang chui thin ani awangin chunu chuan thok alak theilo chan le a thok theidan tur che chu a soi vela he thil a hria chan po a nungzang kun ti damdan a hria du wang ani a chu anatna ti damdan chu shalo ma se midang ti damna a hria tawani chunu chu reilote an enkol nuwa thok ron le thein aron hat le ta a Victor pon chu thil chu alo mu ve veka igor hnena engtia thiam nge ani azo chuan lekhabu a chiara tang a hriat thu igor chuan shila Victor chuan igor chu sarkas chu chhuasana abulakal tur chuan asomta a chu thil sarkas ni tupa in a hriat chuan igor chu chhuwa phallo em a arang the ang berin thirbo ma akal nan ngal bok igor chu chhuwa tumani chuan khang lekhabu zong kha aru kani thu police nena soin jela tan tir tur thu chu kha sarkas ni tupa khan ashil boka ma se reilote a Victor Frankenstein a chuan igor chu san chwa tumin tala chu ron honga ma se an tlan chelai chu guard saute chuan lo mu in dan antuma ma se an hlotling lo ani inan thlen chuan Victoran igor hnunga damdoile injection na mang chuan akong ti koi tu chu a hip chhuaka reilote a igor po din pa ngain ading thei ngal bok igor po intwai numin pa ngai takin omta le lama police officer panhi te chuan igor bo chu rang takin an thui chunzom ngala Victoran igor hnena reversal of death ti experiment ati mek thu ashila mishing emo ramsa thi to po ati dam thei tur thu le chumia tan chuan apuina momo thu chu ashila anuwa container pakata mishing mit om chu ron la a machine on vele chu mit chu aron che a ma se igoran khamita khan nerve pakhat chu awwa diklo thu Victor chu shila Victor chuan chu thil asha chu alom ema wangin igor chu assistant tan da ngala kami nu tang khan ramsa thi to te ko chung chu antinung le a chu thil mang chuan chimpanzee lian tak siaman tumani science chu level sa taka vorkan an tumta a na an tho zo chuan an pani in party pakata an kala ta chuan igoran sarkasa chet swalna tok meichia bukha mule a chunu chuan igor chu shalo ma se igor chuan khanu kha adu em a ma se Victor chuan khanu kha nai lo turin le khanu laka aril ruwa pe ni chuan an na tho abuai vek tur thu chu shila inan thlen chuan an thil siam chu ti nun tumin karen chuan ona an machine sang te chuan narun thok tanin chu chimpanzee thi to chu zoi muangin aron tinung le a chu thilan mu chu an thorim na zong nen ataka changta chu an lom dun khop maya atuka an thil siam chwa chu proof turin Victor le igor te chuan university a an thil siam chu an shwaya ma se chu thil aron nun chuan mishing te chu a bei kwala chu thil Victoran a mu chuan a thil siam nge chu aman a that le ta ni chu thil awang chuan university atang Victor chu no chwa ani a ma se a classmate house tak te chuan a experiment chu ti chun zoma du a control thei artificial humanoid chu siam sak turin poisa tam tak a pek tur thu chu ashila igor chuan du lo viau ma se
Victoran chu offer chu apumta Victoran Igor nung ati thatsak awangin Igor chuan ai atingam telawani atuk zinga chuan police officer te pahnih chu Victor ina aron kalin Igor chungchang anzo baka chimpanzee tidam tu kha ama ani ti an hriat thu an soya ma se an in check theina warrant an nei lo awangin Victor chuan an chuak le ta a le lama Igoran kha circus nu kha muin thil an soiduna chunu chuan Victoran athil ti hi ti top lawani chuan reilote a ramhuai asiam chwa tur thu chu ashila Igora ina ho chuan police ten Victora kongka chu ti chat an tuma mu chuan kongka danga tanga lutin Victora chu kan chaturin le a classmate ten an kan chat na tur an ram man sak thu ashila ma se Victora chuan he machine hi tu kuta ma athen lau tur thu chu soin machine chu ati chata a ma se police chu ron lutin Victora chu silain aron tin taran mai reilote a anin swal duna remchang muin Victoran police pa kut chu machine a chuan arola an kan chedun ta kha an classmate house tak in chu an pan dun ta ani kha a classmate house tak in han thlen chuan Victora chu poisa tam tham tak ape a khami mei ba ka mishing lem siam sak tura adu thu chu ashila anram chu thil siam nan chuan a him lo wangin a chungte bul Scotland a chuan kala siam turin atia Igora chuan he thil hi a that lau thu Victora chu ashila ma se Victora chuan a thil soi chu shelodarin Scotland pan chuan akalta a Victora aliam vele kha a classmate chuan Igora bula mishing lem asiam zo vele Victora chu an tha tur thu le mishing lem chu ral thoman man tur thu ashila chu ashil zo vele Igora lu chu tuamin an phuar beta tuya an paitani ma se Igora chu the pato patangin a chuak thei shama chu vele kha circus nu hna khan kalin Victora nunna ader thon thu le an chan angai thu ashila ani po chuan lo pompuin Scotland panin an kal dun ta ni an thlen vele Victora hna chuan thudik engkim chu Igoran ashila ma se Victoran experiment chu ati top lo tur thu ashila achan chu kumtam takliam ta khan thilena sat awangin au chu athi a ama awanga thi ani ba ka ti damle adu thu chu ashila anuwa kha experiment kha chan antuma a classmate le police te po anon thleng bok experiment chu an chanta ma se electric chu a overload awangin check te chu atla a an experiment na mun te chu athi chene khop mai chu thilawang chuan Victor classmate house tak po athi pha nge ani police officer chuan he thil thlen chan hi ama ani thu Victor chu ashila chu thil an soilai chuan kha amishing siam chu aron nunga Victoran amu chu alom em awangin chu thil bula chuan awakala biak tumin thil chi sang sang asoya ma se channa mushan lau police officer chu hlau tak chung chuan asilai chu phot chuaka kha mishing lembana chuan akapa ma se ani chu thimei lavin police officer chu beile tin athatta chumizo a Victor le Igor te chu abei ve ngala ma se rei tak an bei nuwa an pani chuan tangwalin kha mishing kha an that dun ta ni atopa chuan Victor chu tuipui kama thu in Igor tan letter hi aziaka lettera chuan a mei chadu zong takha amu thei to thu le athil siam a that lo zia soinu po a athu o ngai lo awangin ngai dam adil bokani ti chuan film chu top ta